Revo in ni som ni le pasari pathian ni kan lo thleng le ta a doctrinal department zirlai zong te pathian ni chi bai vek ule voinia doctrinal department ten kan zirlai zirtur hi zirlai pasari na pathian hming chu iswa ani ti ani a apoimo em maya chu wang chuanin doctrinal zirlai zong ten le zirtu zong ten uluk takin kan lo zir theuh dawn ania Bible chang chiar tur hi aron da a ma se kan chiar lo mai anga zir tu ten keimanin Bible te lo kewin kan lo enanga kan lo chiar dawn ania chuanin kan zir chho ngal mol mai anga pathian hming chu iswa ni ti kan zir dawna khovela pathian thil siam tin reng thing le thlai te ramsa te le ran nung te mihring te le van boruak zau taka thil siam tin reng te hian hming an nei veka ming poimo na chu aputu hriat reng na tan te chinchia na tan te ni na lan tir na tan te le ming putu aro tu ani wang te in ani a Bible a hian ming omzani tak kan hmunuala mosia ti chu tuya ta lak chwa ti na nia tuya tanga lak chwa ania wangin mosia ming hi phwa ani isaka ming omzia chu nui anuyang ti na ania sarin pathian thil ti theina oilawa athin lunga anui wangin isaka ming hi phwa alo ni bok ani tin Bible a ming zong hian omzia nei veka chu wangin ming chu apoimo em a pathian in ming hi angai poimo hle ni ti alan chian em na chu Abraham tin athlak saka Bible a ming athlak sak atang te hianin ming hi angai poimo em ani ti hi a hriat theia tin Jacob chu Israel tin athlaka Saul chu Paul tin alo thla boka tin lali swale Johanna te ming phwa chung changa po khan ming poimo na alang thei ani chuwan chuanin ming hi apoimo em a kan lo soi tak ang khanin ming poimo na chu aputu hriat reng na atan te chinchia na atan te ni na lan tir na atan te le ming putu ayo tu ani wang te in apoimo em ani pathian pon alo ngai poimo em ani Bible a po thuthung hlui huna po kan lo mu a chon ming reng hi tunlai a mihring te chuanin kan ming pumba ka hianin ming lam toy in kauna hi kan nei thina ming pahnih kan nei thina ma se pathian ero chuanin ming pakhat chaw nei ti kha kan hriat reng kha apoimo a Zakaria bung som pali changkwa chuan ti hian alo inziaka chuminia chuan lalpa chu pakhat ani anga ming po pakhat ani ang alo ti ani zol nei Zakaria chuan lalpa pakhat chaw oma ming po pakhat ani atia pathiana minung pathum oma kan rin chuan ming po pathum kan nei angai ni ma se mihring reng chu an hming atang hianin kan thliar sang thina zol nei chuan ming chu pakhat ani ati alo tia mathai bung som ni paria chang som bukwa pa le fa pa le tharau thiang lim hinga baptist ro ati poi ming pakhat chaw ania chu ming chu enge ni tirkau te thil ti bungli chang som pania a chana dik tak kan hmu theya ming dang ani lo lalpa pakhat chaw ming chu iswa ani ti kan hre theya chu voinia kan zir pathian ming chu iswa ani bi kha tirkau te thil ti bungli chang som pania khanin achiang em ani tin ming le ni na title danglam na hi kan hriat apoimo zirlai chunga kan lu tak main ming le ni na title hi kan hre san lo wang hianin kan boi thina chuwang chuanin ming le ni na title danglam na hi kan hriat fia apoimo em ani ming le ni na hi a in ang lawa entir nan mi pakhat ming chu liana ani theya ni na title tam tak ani theini doctor ani theya pastor ani theya captain ani theya chutiang chuan pathian hian ni na tam tak ania ming ero chu pakhat chaw ane ni liana khanin ni na doctor pastor captain ni na te kha ane theya ama chu pathum ani ti na ni lawa ming chu pakhat chaw ania mi pakhat kha ni na title tam tak kha ane the ni chuwang chuanin chutiang chuan pathian ni na tam tak pathian hian ni na tam tak aneya ming ero chu pakhat chaw aneya
chu kan hriat fia kan hriat chian hi apoimu em ni heng ni na te hi yan pathian ni phung te zia rang te le ani na te a phor chhuak ani na title khanin pathian ni phung le a zia rang te ani na te kha a phor chhuak ani ti kha kan hriat apoimu a tin iswa ming hi puan chhuwa tura tiam ani ti hi kan hriat apoimu a thuthung lui huna kha chuanin a ming kha a thup tlata ming chi sang sang a in phua thup tlat ani ma se thuthung lui huna khanin puan chhuwa a ming kha puan chhuwa ala ni tur thu kha soilok zol nei te manga soilok le puan lok tiam alo ni iswa ming kha puan chhuwa tura tiam alo ni to ni helai changhian isaya bung som nga pani chang ruka kami te chon ka ming an hriang alo ti to a tin zakaria bung som pali chang kwa chuminia chon lalpa chu pakhat anianga a ming po pakhat aniang zol nei isaya hne na te zol nei zakaria hne na te alo soi to ani thuthung lui huna chun iswa ming chu hriat ala ni ngei tur zia thu chu puan alo ni to a ti chuan ke ni zinga iswa ming hi thuruk ani to lowa puana a om to wangin lalpa chu puana a om to wangin iswa ming chu ming zong zonga ming chung nung ber ani ti kha kan hriat apoimu em a thuthung lui huna iswa ming chu hriat ala ni ngei tur zia thu kha puan alo ni to a chu wang chon aro pui em a iswa ming pathian chon ming pakhat chau aneya chu iswa nia chu ming zong zonga ming chung nung ber ani ti hi kan hriat apoimu em ani ti chuanin pathian ming chu iswa ni ti veina kan zir tur alo ni ta a khang kha kan hriat fia tur ta na kan soi masak ni ta sila ti chuanin pathian ming poimo na le a ming chu iswa ani thu kan zir dona point pakhat na aronda chuanin iswa ming hi pathian in puan na ani a ming kha a ming iswa kha a in puan na ni ti kha kan hriat chana poimo em a chu pakhat na aronda a amalama kan zir to ang khanin thuthung lui huna chuan pathian ming hi thup tat ania nichina kan soi tak ang khan peniel huna zakopan pathian ming a zota pathian in a soi du lawa samson pa mano khan a zot boka nima sela a soi du chuang lawa engwangin nge pathian in a ming hi ami te hne na apuan chhuwa du lo kan ti chuanin a hun ala thlen lo wang ani ti kha kan hriat apoimo ani pathian lo lan hun tur chu a ming puan chhuwa hun tur ania alo lan hun huna a ming po puan chhuwa ani nga lang chu mi hun chu polan heti hian alo soiloka nima sela a hun bi alo kim khan fa ni na kan mu theinan dan hnuaya om te chu tlan turin pathianin a fapa meise thin dan hnuaya lo piangin atir chhuak ta a ti in tirko pola khan alo soi ani galatia bungli changli chang nga khan alo soi ani chu iswa ming hi pathian in puan na ani ti kha halaya chang khanin kan sha thei ome ti chuanin pahni na chan pathian ming chu iswa ani atile a pathian me khovela alo pian don ta ka chon a ming po thup reng thei ani talawa nichina kan soi tak ang khan thuthung hlui huna khan puan chhuwa tura tiam alo ni to zol nei isaya ne na te zakaria ne na te kami te chon kaming an hria ang alo tia tin chu minia chon lalpa chu pakhat anianga a ming po pakhat aniang tin zol nei te hne atangin alo soi to a tiang chuanin pathian me khovela alo pian don ta ka chuanin kami te chon kaming an hria ang alo ti ang khanin a ming kha thup reng thei ani talawa vantir kawin josepha hne na ti hian alo soya joseph nang davida fapa inu pui hwal mari chu nei hlau su anaw pai chu tharau thiang lim lakami ani sin fapa ashinga a minga iswa isa ang ani chuan ami te an thil ti swalaka a chandam don sia aron ti ta a mathaya bung kha changsom ni le ni khata alo tia thuthung hluya ami thiang lim ten shet an chak em pathian an zo thin chu puan chhoin alo om ta ani pathian ming chu iswa ani ti chiang takin kan lo hre thei ta marin a fapa ashin khan a minga iswa an sata ni ti kan she ngal thei ani thuthung lui mi te kha chuanin shet tumin zot ma se a ming kha thuthung lui huna kha chuanin thupri alani awangin
thu thlung tharami te chuanin pathian hming kha kan lo hre thei ta a pathian hming chu Isua ni ti chiang takin kan lo hre thei ta ani pathumna Isua Krista hming omzia aron ti le a Isua ti hi Greek tong chuan Isos ti ania Hebrai tong chuan Yehoshua ti atangin an le lin ani le a Isua ti chu Jehovan a chandam emo chandam tu Jehovah emo ti na alo ni ta ani tin Krista ti hi Greek tong chuan Christos ti ania sap tong chuan Christ ti ania Hebrai tong chuan Messiah ti ania omzia chu shiak ti na ani Isua ti kha Jehovan a chandam emo chandam tu Jehovah ti na ania tin Messiah ti kha omzia chu shiak ti na ani vele thung ani lali suan tu po mi mu chu pa mu ani pa chu ke ni min mu ti ro eng ti tia I ti nge ni ke pa kom le pa ke ma om ti I oi lo vem ni ati hian Isua ming chu pathian ming ania thuthung hluya pa chu ama tho kha ani ti anem nge ani palina thuthung hluya pathian ko na te kha Isua ni na tho ani alo ti le a thuthung lui huna aming a thupna sang kha omze nei lo ani chuang lova ama ni na ani na title na tina title omzia kan seya thuthung hluya pathian an ko na te kha Isua ni na tho ani ti kha chiang takin kan shedon nia thuthung hui na kha chuan pathian kha an na tho dan le ami te hne na a in puan chhuana anga aming kha kowa lam ani ber thina chuwang chuanin pathian an ko na te chu Isua ni na tho ani zia Bible mun tam taka kan hmuh chung te chu kan zirlai bu hianin pathum aron da chuaka pakhanna chuan Isua chu Jehovah Jireh ani panhina chuan Isua chu El Shaddai ani pathumna Isua chu Jehovah Shalom ani ti alo ni le a thuthung hluina pathian ko na te kha Isua ni na tho ania chung chuanin a hun lai ang zel khanin I omzia nei ti kha kan hriat apoi mu a Jehovah Isua chu Jehovah Jireh ani lo tia Isaka aya hlan to beram pa lalpan angai to sak awangin Abraham chuan a in thoina hmun minga chuan Jehovah Jireh avua Jehovah Jireh chu lalpan angai to ang ti na ani ami te amamo ngai to sak tu Jehovah chu Bethlehem alo pianga ami te mamo chu ahun taka angai to sak thina ni kana khwa ineina wain an ta chama tui waina chantira changper pangale sanga pahni mangin athu soi ngai thatu mipui riltramte ashai tlaiboka in Abraham mamo ngai to sak tu pathian kha Isua nge hi alo ni ti achiang em ani seibel wak ngai lo achiang em ani khang kan sei atang ringot po khanin panhina chuan Isua chu El Shaddai ani ahun lai a ahming in puan chhuat khanin omzia nei zelani ti kha kan sheta poimwa Hebrai Bible a chuan pathian engkim ti the ti hi El Shaddai ti alo ni vele a Mizo tong Bible le lin thara po El Shaddai ti da vek ani to ni tin thuthung hluya pathian engkim ti thei El Shaddai chu Isua kha alo nia Patmos thliar kara zohana hne na Isua a in lar khan ke alpha le omega kani lalpa pathian omme ka le om to le lo om tura engkim ti the chuan ati ani tin asoya chuwan chuan Isua hi engkim ti thei pathian El Shaddai nge alo ni ti kan che thei ta ani pathumna Isua chu Jehovah Shalom ani alo ti vele a Gideon khan lalpa a hmu na hmuna mai cha masiama ahminga Jehovah Shalom avwa Jehovah Shalom ti chu Jehovah chu thamuan na remna ani ti na ani Jehovah Shalom ti chu Jehovah chu thamuan na remna ani ti na ani thamuan na pe thei tu Jehovah kha Isua nge hi alo nia Isuan azir tir te hne na thamuan na ka hnut chia cheu keima thamuan na ka pe cheu khovelin apek angin ka pek lo cheu hi in thin lung mang ang su se laupo lau su se ati kha chuwangin ami te thamuan thin tu Jehovah Shalom chu Isua nge hi alo ni
chu wang chuan thutlung hlui huna pathian hming thup tlat chu thutlung thara puan chhuah alo ni ta pathian hming chu Isua ni ti chiang takin kan lo hre thei ta ani Isua hming chu kan chan dam na le thil ti theina ni ti hringila pathian hming chu Isua ni ti nget takaringin kan pom tlat tur ani ti kha doctrinal zirlai tin kan hriat a poimu em a mi thenkhat ten pathian Isua hi pathian ani in ti tlata pathian fapa lom an ron tia chuwa an ti thina an buai nuai mai ni chuwang chuanin pathian hming le ani na a title chungchang hi kan hriat a poimu em a thutlung hlui huna chuanin pa angin a in lan tira a hming a thupa hming chi hrang hrang a hun lai mil ang zelin a in vua ti chuanin khowela mihring kaltlangin fapa angin a ron pianga fapa ania mihringa a ron chan lai hun kha chu fapa hun ania ti chuan athia phuma oma a thole hnuwana lon hnuwa khan tharau thianghlimin ami te hnena a tharau thianghlimin ami te hnena a cheng thin ti kha kan hriat a poimu a chuwang chuanin khowela lo piang Bethlehem bong ina lo piang a kha thutlung lui huna pathian Jehovah Jireh ti te El Sadaya Elohim ti te Jehovah Salom ti te kha Isua nge hi ani ti kha kan hriat chian a poimu em ani midang ten doctrinal department chu puitling a lut mai to tur kan ni a chuwang chuanin nakina kan thian te ne na han sei ho hun te han ti ho hun te a om thina chunga chuanin heng pathian ming te ani na a title ang te hi kan hriat chian em kha a poimu a soifia thei tur le shefia thei tura midang te a shelo te shilfia thei tura kan hriat chian kha a poimu em ani zirlai chunga po kan soifia kim lo kan soifia kim thei lo kan soifia seng lova chuwang chuanin keima ni pon kan lo inzir chian na kan lo bel chian na chang te kan lo hriat a poimu em ani ti kha kan hriat a poimu a mi tam tak ten rong bol tu te pathian thu sei thiam tak tak te tam tak tun la ya an lo chuak to a chunga chuanin an thu sei te oi mei lova bible nen a in milem ti te kan hriat chiana ka bible nen a kan en mila kan zir chian hi a poimu em ani ti kha doctrinal zirlai te chu puitling kan ni to a chuwang chuanin voinia kan thu zir te po pathian hming chu Isua ani ti ani a poimu em a hming zong a hming chung nung ber ani ti kan hriat a poimu a chuwang chuanin kan zir lai te uluk takin tong trai na ne na kan lo zir hi a poimu em a kan zir na kan hriat kan ngei thlak liam ringot hi a tok lova thlarawina anem nge te po angaya chuwang chuanin tharau dong tura kanin bua sei te po angaya tharau atang lo chuan Isua hi tu man lalpa an ti thei lova chuwang chuanin tharau atanga hriat fia na nei thei tur pua tu na kan tharau thianghlim baptisma te po la dong lo la chang lo kan omani chuanin dong tur le chang tura kanin bua sei kha poimu em ani ti kha kan lo shedon ania voini kan zir lai te zir tu zong te lalpan mal som ro se amen